pasal thanun kong then ruk na ziak tu el sai lo trum khat chu pathian ni chon hulama tangin kan nu chu nuam lo khop maya amaron tlo tu in leng po kan nei nuala tuilum te chuan zutin damdoina chona chi sang kan ei tir point han nom deuh ti reng anei theilova a chiuna ber morphine kan man zo to wangin kan hmu chun baral gante analzin te chu kan an mang thina ma se han chok thei reng om lo aum ngai na hrelo chu atrap tlok mai sia khualo thimin zanhun kan man dan tur chu alungai thlak dan tur te suang tuin thei top chuan ka tong thlamuan vea kanin leng then khat phei chuan min ho san talovin min boi pui zui zela kanom dan chu hriain mi po an lo kal bel zel boka kan nu chu a hmu hreamin an leinat ema kan tor chok thei ni se tuma khan kan phat san lo to pangle karil ru chu na in aruk chuan ka tra pui thina ambule ro chuan thlaphang mel mangang lutuk anga om chu ka du lo thung min boi pui tu te hian tong trai nan mang renga an poma an alai piang an zuta an thlamuan pa reng boka zandar kuale dar somin karvel ani ta ome kamang ang lutuk chu saitual dam doin lama katlan taringot maya kong chho deuh laia chuan kalin a pheile chuk dewa chuan katlan ta ngat mai ni dar som pakhat pel nu chuan dam doin chu ka thlenga mang ang taka kal kan isia chu nar ziuti kan hrila ani po chuan min lo khongai hle mai kapu mang an vor to patana da pahni chi kan neya chu po chu keima thu chuan pon lama ka pe chuangam lo doctor amu to sia tingena ka van hrelo em khoi molai hian lo tu zala khovar huna doctor chu mu mai don em ni an ti chuan ke chuan ani khop mai karon ti boi hle cheni voin chonu tangin ana chuak tana ngai na hrelovin mitam takin minmen pui boka kamang ang lutuk karon tlan ruwa karon kalti pon hrelo zinglaman nga chu thaviau ma se kan nu na tuarin rei tak min hmu lo chuan a thalovang na chok na sang deuh engemaw tala om chuan tlan ho le ngal mai ka duwe kati chuan min enwang wanga kapu ka soyang khan mang an na vor to patana man tur pahni chia a oma pathian zara man ngai na om lo tura ngaila pakhat hi ka pe mayang che hemi ka pek che wanga torangai don ani chuan atul ang chu kalo ma chon mayange tikhan honla paisa po ngai lo ania innu chon lo nom pui ro se hei keima nei sa pakhathian kan puyang che ati ta zela ti chuan lom takin katlan ho ta ni zingdan hi vela chuan in ka thleng le a chung khat leina thenom khoveng te chuan lo om treu mai an ngoi thup sia wang chuan ka thla phang dewa kan nu chu anati lutuk talpo talpei tolovin alo trap tlok mai ni kadam doi hon morphine chuan kan chiu ngala minit som ni nu vela chuan athok ta hlau mai kan lom tlang hle maya ma se rilruwa adanga om si lo chuan ana chuale hun turmol chu ngai tu na oma zingcho chu chungte ai masain keifang kona motorem chang turin katlan liam le ta ka beise ai main champhai changaron chu zip kalo bia chu chuan min phur thei hlau mai tlaidar thuma aizol kan thlenga damdoina chuan lutin ama min enkol tu doctor chu panin doctor than chung nunga mu ka tumani ma se damdoina chuan alo om lova man mo takin anin lama chuan ka phei ta zela asam rifle om na thlen ma kong thlanga anom lai nia ka thlen phei chuan nula fel takhian kapu tunmaya khana chuaka limena chungte thlolok turina kalani zanria cho ei ngalanga ma seron tlaili tu karing lo imamo na sang maya lo ngakla zanria cho poi ngalang che zanria chu an ei main karinga
mundanga chuan kaldu su alo ti sewa ani na chuan nu pakhat lo om bokin doctor than chung nunga hmu du ve tho alo nia ka chan chin te min zot dunin min thut chil ta ani chuan keipo hi nan na khir tak mai ka neya na chok na ka ngei ve me ka ani hian min en kola kapa hi atul ve boxi nen chief minister motora khala kan buai ve thin khop mai khatla son kan oma kei chu du huna vakal thei nia nang chu i buai dana she omin avarap thak tak em ka khongai hle mai che han pui cha chu du viau mai la kei ni tan ti theom si lo khoi nge kan ti ve thei chun in nu pa lain fa te tan chuan kan ti nge pathian nung nei tu kan nia i tong trai phot mai teang tin an pan hi chuan kalua kutan ngata trap zoi chungin an tong trai ta ni keipo kamit tu sur na sa hle maya kan nu nat na la ya chuan ka tak san zu ta an be na sa ve hle ani ke niang thing tlang pa re thei tak mai voi khat pon la mu hau lo ka chan chin por shemia si lo hetiang taka laina na thin lung ne ya anan trap zoi thei chu mihring na satlia ni thei hian ka ring lova ka kal hlan point ka chung te chun buai hau lawang pathian a chenge ngeang ti chu ka ring ta tlata karil sheom na thleng mai po chuan min ti thoveng huai mai ni kalomin anmani po chu kalainat le lingzo ka anu thleng po darzat bituka tong trai na nei pui chun zom tura in chain kaming le kom na te min zotin kanin shilta chutia tong trai nan man mek lai chuan doctor than chung nunga po alo thleng fel der towa makati hle mai an tong trai na kha chop le chila pathian chana lo thleng nga la lo ni reng maya ani chuan zanre tum kania ma se eita lovin karon ho ni hi ati maya annula chuan ka chan chin chulo shil thuain heti tak maya min lo khongaya minan vei hi amak ka ti in ka thei ngil thei lawani doctor po chuan chan chin ta min zotin min khongai tak zetin ka hria ka kal chan na chok na morphine chu ama nei sa ampul som pasari ngot mai chu min pea hei hian ka puyang che poisa ngai lo in lama mo zel point kan he na ron kal thinang che alati tak deu dewa lom boxi lungche boxi chuan ka chua san ta ni kongpui thlengin an pathum chuan min thla tluang takini hodon nia tiamin thla chu amak ka ti hle zo kani bongkona ka puthang zuala kanu pate te na ria phei tumin ka pheya bongkon ka thlen phei lai mek chuan driver pakhat hian champhaya bungru dain ka kaldon ati ri chu ka hria in thashung ru tak chuan va bia in o ka kaldona ikal ve du mi alo ti vara arem chan chuan kal ve du e tia kalo chan chuan ani chuan asi ta hen lon ngal mai ro ati ta ti chuan kan pani chau kan ni boka zandar kuwa chuan kan chuak ta ni ka kalna tur le ka chan chin te min zo tin selling hotela kan chola cho chu ein driver chuan kapu cho ka order kep chenia ahan ti chuan kei chuan kai to kalome tia kalo chan chuan ani la chuan ei to mala ei le te ei tlan lo chu nuam lo mal som nan tal ye yangai nia tin cho chu kai ve ta choi kham chuan ka choi man chu kan pedona kapu I choi manan peto an lo ti chu mai maya tunge pe kala pe si lova ka han ti chuan kapu buai pui du su pe kani to kan ti chuan tok mai tin lom thu shil mai lo chu soi tur ka nei ta lo choi kham nu dewa chuan kan kal le ta ke fang chu dar som pan hi le chan ve a thlengin motor chuan man chu pe kan tuma driver chuan kapu pe ka ngai lo I chuan man chu min pe toe ati le tamaya
ani thelo choi man min tum sak towa hei chui lak nge ngai kan ti po chuan min pe tolom ti pain Atlanta dai maya kha driver kha mak khop mai chet sul na to zen ka ring lo to pani pathian themi pathian ina om puyani ka ring tlata chutia motor bera kalta ka chuan han chol khomon na tur om lo boka kan kholam pan chuan ka kaltanal nala tharal lamani boka a eng thaphian mai mol pheng ka han thleng kanin kalu ma chuan an lo buaem ti te kan ngai thla an buai lo nia ka hriat awangin ngai ngam tak chuan kalu ta kan nu chu lo lamengin tu na eng tin ngai lo hon iwa ha tak em keima wang hian iware thei rei to tak em ka ngai tua che wangin kamu thei lo ani ka boi pui ve thei si lo cha shom ka ti hle mai a lo ti chuan ke chuan shom ka ti hlei nem enge shom mi lo ti ve ngot mai ni a tul phot chuan kan la ti zel don alom le lungai reng su tuna ka kal himo amak lutu ka thil ton dan hi mak takani tin engkim mai chu ka hrilta avaro pui tak em pathianin min khongai na takina thlen tirani chu ikal chung khan ka lo buai mi lo te hi amakina in zom vek mai ni chu a lo ti sota pathian he na lom thu te soin thing pui te kan luma kanin dun mek lai chuan ko lo engin khowar ve le chuan thenom khoveng le chung khat te chu an lo tlan khom hloma kan nu pazon upathan tlunga te nu pa lo lu tin an ni chuan nangma takhi ni hi khongai thlak chu ni I ha maya I taksa ha bok rilru ha bok engemaw chen chu kan lo chho ve tong che in nu hian dam ti reng anei si lo remiti chuan than hi katal kan lo chhok don chem ni an ron ti chuan keila chuan kanin nei ni khan anuama po a hreuma po ti in thu kan tiam towa kanu puyani na hi anat na wangin a hniam pha lo a hlut na po atla hniam chuang hek lo heti hian min uap reng thowa in en kol reng tho lom le chu ba ka om chuang lo ve tia ka lo chan chuan upathan tluanga chuan avaro pui tak em khoi nge tong trai na kan hmanga nge tia tong trai in ama bok chuan voin chu nuam takin in om thei tura ngai la rokon fu huana choma chau ka zukal sanang cheu chomhe lak pa te po ka due ti in an trin ta zana chuan lo leng le in upathan tluanga chuan voin fu huan kan kal chu savom hian fu lo eina samaya an chena sakhop mai I ha sia ikal pe ka ring lova rodinga lo oma ka hrila chana tumta ni kha a han ti chuan a that chu ron kap hlau se thang tin ka lo changa zandar kori hnu chuan puro dinga chulo kalin thleidik lo lutuka chan chu ka in ring lova ka lo ho tamai a han ti chuan zinga kal le ta che ka lo tia ani la chuan zinglam chu ka man don lo tlat mai I pei chuan kal jok te a be yang reng viawania ati ta ka chuan kol en tran tir chuan ka kal ve ta thunga puro dinga fuhan herzol ka thleng kan ding chu kan hoi vela ama fuhan lulama chuan futliak ri hi ka hreta tlat mai konga chuan rang takin katlan kirta a fuhuan lulama chuan savom chuan fuhung khat hi alo kuai thlumek chu ka hmuwa chu ve phein nai taka tang chuan ka kap ta ni a hmuna chuan a tlutop maya funha chuan a thei anga han te in ka sum nga vel ania chu hnuk remin kalsan ka tum lai tak chuan avau chung loka hian miron shrok ta ham maya rang taka ka silai mu chu thun le in ka ve pheita vào chung pika chuan a toma wangin ka hmu thei si lo in ring takin cherop chu karap vakanga a chet vele ama hmulo maila karin ka mayang katita cherop chu kan rap ri roka chu vele abula wangkung thinga chon lonin
atak salam chu min chon du si lo a herkual vezel mai sia chuta tidan ngai tuin lungtum chu charin thing chaklam chu kan deng dota chu vele apang thanglama ain herle chia chu ka kap ta ni sham tuar chung chuana chuka thanglam pan chuana tlan ta buan mai ke chuan rang takin ka thla ma se alo tang du si lo athi sen chu achuak na sa hle boka ril tram chunga ai chuan ho photila thang tin ka ho ta in ka thlen ma chuan uin sazan thom chu ka hria chia choilam nia ka hria ta wangin ka tlan le ta ka van nei siamin rokon fin tu kortea lungpui chunga hian alo tanga kan ka chuan a hnuai lia chuan a tla thla ma se karil chu tram deuh to wangin ka ho san le ta ni in lama thian te punin kan kal le ta savom ka kam hasak ber kha alo la thi lova alo la room ham mai nu then khan hun phia ke tum lavaron tlan ho te chu kan to ka an hlau thu chu soin kan hruai kir le a somna kan thlen ma chuan thom chu kan hreta a mun kan zu thlen phei chuan alo sham na samai kanan en chiang chu athin rim chuan ama kut bor chu lo ei zo vek to maya athin rim hanin ro savel chu ara pom ve hle ani savom hi ka ve nual to a hetiang taka ara pomero chu kalatong ngai lo kaka limpo alen lamte veka ka nunung zok ho san don po kalpa alu kalara nok po engtin ma che thei to lo kha aum dan chu makati hle mai dikta ka soi chuan karil ru chu nuam thei hau lo maya abula chuan kal nain han ka non le mai turem niang kan ti hloma pusang khama chuan ngeta khan chelula angonga kan zayenge ashok shui zaila athifel mayang aliam zo ka zuila ho pen kan lamai niang chu atita aliam zok chu ka ban san na tang chuan uifing hruain kan chui dun ta an ni chuan nang vatin savom polo tanga kan ui hruai hi panin ni boka ase mai theibik lo anin beina hnuai lama chuan ka tlan khalta a cheng chevio mai nen anin bei chu duang chuan a lang chiang theilova ui zok ka pal chu ka hlau bok si nen khama chuan aron in sual thla chu kham sang laia chuan an tlaliam tlang ta arang theyang berin kham hnuai lu na chu ka zonga kham hnuai tanga thing ding mal rual vel chu ka hmuhlau mai ta chuan chak theyang berin ka tol thata anom na ka van nai chu savom kha changel hunga hian changel ding dun pom chil hian alo lona abob veilama chuan ui chuan lo sein an lo phi sok mai ma se an hnuk thla thei bik lova ti chuan mun le muna anung zanga chuan ka kap ta atang thei ta lo chu phi thlain a hroka pakhat chuan a sea pakhat jok chuan a kapa lo se bokin relo te an ching chau ta ni thian ten ron tlan khom chuan kan zinga upaber pusang khama chuan zingkara sarang pahni ngot mai kan neya aro puye mai zaidar lovin apumin nunang mutan izon ho shim tengu atia wangin kan zon ho ta Sazala tur khan mi palin kalboka ma sen ni chuan arama cheng che maya apuma zon chi ni lo wangin karon chandar tamai ti in beisei phak ba ka zingkara salu pathum ngot mai kan ina an loi chu aro pui kan ti ve kho mai ma se ka chungri la chuan nuam ti lo na omrutlat maya achan bera chu shelo maila ama kara khom puin len chi ma kan kala chomain khom banin upake than enganen pibiak tluangi te na kan chola pibiak ki chuan ka tong trai don che atul tlat mai tin min tong traya ima hian thim chalu tu kinaron panchea hei hi I hel thei don lo I paltlang lo chuan arab thlak teng le I puan veng thala huai sen takin omro tin atrap na samaya abei reisia kaning khop mai
cho nên khom dar rik chuan ati top ta zanin khom bana chuan miron zong lea ma se ka bi ruk san ta atuk tho than zinga chuan hoin nilai ni chuan mual phenga ron chho lea miron zong le chu huana ka birua tlai thleng chuan min nga kin pathian tiralo ni si hian ka ti sul mai ngem tin ka ngai tua hre tak chung chuan ka chuak ta ni ti chuan min tong trai le ta ama saber chuan pathian min hmua biruk thei ni lova tlan bo san thei ni heklo zona po tlan bova athi phani kha alati tak deuh dewa akum le ni chiang takin ka ziak thei mai to lova a hre chiang kan omani le in hril hriat ni se kalo ngotang hei hi thon thu satlia ni lova mual pheng khua pulal kiam lo te in chunga thleng nge ni wangin keima nge po amutu zinga katela kho chunga om chuan an hmu deuh vek ka ring ani nikhat chu pulal kiam lo fanu chuan anaw uma puak mut chu khuma mutir tuma an ho chuan an tap chakil le khungpui bang in kar banga mi hring in zui kal dua chu hmua alo wangin pona chuan a tlan chuaka a thian te chu a hril ta hlomani naupang ho ringot chuan hnai taka po en thangam lovin puitling om ang chu an hril ta zela a hria piang mai chu kan tlan khom ta ni tap chak le khumpuin kar banga chuan mi hring thla hi anin zui ngua maya meichia le mipa naupang pitar putaran ni mi patam tak chuan puan an venga vaibel zuin diar an khim boka ipte pui akin phekhok bunero chu anom lo thunga a then chuan thul phurin atlang puyan landan chuan chung kuwa lauhlo pakal tlang ni om taka ngai theyan ni meichelam chuan puan an bia an puan biero chu ain ang vek klem lo man laya an lo ngai san ti maila puan trielam dewan bia tui bur zuin naupang an kai te pon om boka a then chuan em phurin paikong le em ping phur chu an tam berani mi hring ni phung chiang em a hriat thei thau le cher deuh te po thom hno ha le halo thleng chuan a hriat theia chonu tlai lam dewa phei chuan kom chak lam ni na ron chun en na lama chuan komol te hi anzar kual dul to maya puan anzar phuya ni eng ina chun lo khan ani maya ngem tian hriat du wang ani bera ma seng tin pon han ti sela are chuang lo pon lama chuan hmu turan om lo thunga hemini hian kho chunga om chuan hrelo le mulo kan omin ka ring lo heti lai po hian mutu le hretu tam hle maila chutiang chu niang han ti fak ngaina hria kan om lova rindan po ain ang chuang lo ram huan niang ti te kan pi le pu te mual liam to thlan niang ti te thlangtlak lai hun lim thla niang ti te chu kan rindan sang le hlom lian deuh te ni maya an landan atang chuan mizo nge nian lana wangin khongai thala tak le lunglen nalama chungril lam nun hruai thei tak an ni boka ram huai han ti ngot chu a harani voini thleng hian enge ni kala hreta chuang lova amak ti mai lo chu soitura wangani ato bera chuan sapelaram wa ka chin ve chunga ka thil ton jinga hrom ka ti zual deuh han soi ka duwa ka soi du na chan po voini thleng hian sapelaram wa le tuya nuam ti mi te kan om zela kan lom belzel don ni poina langa ram hnoi ram ril tak te tumlok lo po thlen chang aum thei thina wangin beisei hau lo thil ton the nia chumi konga inbuat saina le thanpui tu ni hlau takin kan ziak langani kumsang ka zakwa somriat panga November thla hian chomhalama kan nu nen bu kan senga in rin ni wangin kan ri tele kan chung te po ho turin an inbuat saya phai pui thlen ma ai tan nar zol duai mai chu nein kan fa te pathum chu kan ria pui boka ate ber chu akal ve thei to ti chawalani au chia hi zengri na tlak buaka wangin thui takal the ni lo boka kan lo nei hla boka tin pathian ni cha mai kan tum ta ni
cho chun kan phak lai chuan u thang lu na ta chung po aron ho pheya kau thang lu na chuan no pang ho chumang tha in bak pui lui khi chak ai tam ve khopasin ramwa pain ron zola man turi hmunualin karing thang thleng en pa ni mai lom tin chofa kam chuan ka kalta bak pui lui chu zo thlain lengkir ka hel lai chuan sangal ka titlan ta phut mai kanen chian chuan pali panga vel ne ka hriat awangin ka zuita min pui ruam kor pui chuan kai pheya troi ho chula chuan lut phein apik dewa wangin duang po chuan ka chui chak thei talova hetiang ani chuan tlangdung lama tlan khalila tin ka tlan khal le ta zoka ka tlan khal na lama chuan nu ma ka musi lo meziel zuin kan chol wanga heti lai hian ni chu atla suar toa bak pui lui zo ka tum nen chuan ain hlat to si wangin zoi muang in pel chho mai la alulam ram changa pon om mai thei tin tumdan chu ka nei felta meziel te ka zuk zo chuan chulpik chu zoin ka lut chhota khuat lai toin angui chul to mai ka chunglam sir dewa chuan aram ar ho thlok kai ka hria khuan thim deuh se kap maila thang ka ti ril ruk lai chuan kong hnai dewa hriat chian tuma kan kal le chia chu ka chak lok thel fai thani se ka phak tur vela hian thom dang lam tak mai hi ka hreta ka hriat dan ber chu meiche pathumin bun denga anin thumron zot hi ka te khin berani a thum dup reng maya savom hian le mi khuai bula ka tumem niang le a thum dup chu khuai beng hlum thoma niang a tin savom khuai la ni chu ka ring bera zoitein ve chawila ka kap thei mayang a tia kan kal le chia chu lam khat vel ba ka kal lawang ti chuan miron shrok ta hem maya chu vele thing thi in ka silai munei zong chu ka ma chuan ka bun chuaka pakhat se koin pakhat ka huma karil ru kal thui khop mai kanu pui fanau te kha mule to lo turia ka in nga in an thabar dan tur thleng chuan ka mit thla chuti rualin karil ruero chu ka siam sau thunga ka theini chuan chen hmasa ka ngai ni ka vele zuang sonila afuemo fulawemo silai hian kap leila thaberang ka tita chuti anga ruam man na ka siam mek lai chuan leibok chu beng thum le ta dut maya chu vele in thenin kasirlam ve chuan aron chukta ka veilam mi chu ka tumin kan chuna ma se eng ma ka mulo chumi nu chuan ka dinglam chuan chun le in eng ma mu ka nei chuang lo thui tang mu the ni lo wangin ka si det po chu ka ti top le wata anu dewa chuan an ngau ta ta ni hi ka ti maya an pani chuan an ri fok mai ani na taka chuan hemizan hi chuan hole tur kom hi ka ring lo shima ril ru tong tai na chu mang molin ka silai ken a tha a lai phir keng ka ni ba ka amu chu ka nei nual boka chu wang chuan kain rin tok na chen po a om ve boka an ni chuan min hu chiang to thowa min pong bo mai don lawan yang ti rin dan ka nei na chuan kain fui sau renga ka veilam mi chu han rum le ngulin ala zong chuan a kal deuh nia ka hriatin ka muang deuh huaya ka dinglam mi chuan anu dewa thing chuan titliak sokin abak thom ka hretalova karil ruwa kongmin kian ani mai ngem tin ka ngai tua hetiang ringota ka om chuan a dik don lo tin silai kaureng chung chuan ka chhota hreta ram changchin kan chuang chuak chu alo thang huam mai kan chun kuala engma mulo chuan ka kalta zela beng chireng chunga in ring le muang changa kal chu thabera hria in rileke ro chuan benga verin in rina ol hle ani sakei ka kon ka chuak thei chu kalom hle maya pathian hena lom thu soimol molin achak theyang ber chuan ka kalta zandar ko pel hreta buk chu thlengin kan nu chu lo thlabarin alo mang ang man hle mai
engma chomhe turpo hon lova kom chu shom ka ti hle maya atu zinga bakbuk vela thangtung zi khe turin ka kal lea kawan nei siamin anoi mau huna sakhi lo hu ka kan ve chuan sakhi chal lian tak mai hi ka pin kalom hle ani ama zana ka thil ton te kan ngai to chuan nupui fanau te nen kan thleng le thei ringot po chu kaloma akar le lama chuan troi zo khuaram wak thin ten min pui ruama sakeya om thun soya hemi zana ka ton po hi sakeya ni min rin pui bera kan khua upathen khat te chuan sapuya niang iril ruwa kongmin kiana niange iti po kha adik thokhatang sapuyan nia aponga takan beilo chepo hi sakei saza ngain ni wangani minti sakta anom navel ka kala alo thang huam mai ka ti po kha ka ngai dan chuan sadanga ka ngai lova savom hi chu somthum vel don lai ka kap towa anin ro sale ngawan an tat vel po hi ka hrenual towa hemi tumami hi chu savom ni tura ka ngai lo nita se ka thei tura miron fia nge karinga rilru ti pau khauluya manin ring tok tura mani in fuitlat thi alo thahle in ka ria lawin chi ai taila ka che sual mai o mange ka ti thina silai na tho nat zia hi thlamuan pui thamani rualin silai chaknam hang tangkai tur chuan manin ring tok hi angai hle in ka ria ni November tha tho hian chofunin ramwak turin ka chuaka molbung tlang alon chawin bualtengowa chuan ngalrol tlatna ka hmu wangin ka chuita molbung phula lut thlain thingai che konan liama sakei ka kon nena inkar chengchelaya chukin anoi ngopuya chuan an lo tla thlia hui chuka wangin karim hria chuan an dar ta ni vomdu monga sesi hoyan tlana wangin ka tin santa ka beidong chu vomdu mual monga chuan ho chholein vomdu sabual lian kan thlenga heti lai hian tlailam eirong bol hun vel ani towa sabual lian chaka chuan ngal chang tlatna thar tak mai ka hmuin chan mai chu ka chak ta dewa lai kunga chuan ka thuta wang mai ni nitlak nu khotim ma deuh chuan engma ka hriat ta lo wangin sathom ngai thapa chuan ka ho chhota vom tui thlen chho ma chuan sunhlura thatak mai hmulein engsa po ka ton takin tin ka changa sunhlu kunga chuan lonin akak puya chuan ka thuta ni khuathima arsi lang tran nau ta ti chuan ka thunna sunhlu kung chu ain thing tanok nok mai Thila chu tho hau silo sunhlu kung chu nget takin ka kuwa sunhlura chu til ur mai bok nen abulvela thingdang engtin ma om silo chu makka ti dewa kasi de chu phorin sunhlu kung level chu kan chun chiam thina engma mu ka nei silo chu lir hinga ni mayangem ti te ka ngai tua ma se abulvela engma thildang lam om silo chuan karil ru ti nuam vak lo dewa are deuh nu chuan aron tinon lengem tin nget tak chuan ka in kwa beta hetiaron soi rei zong hi minute khata tling chia lo mai theya arang theyang ber chuan tol thlain lea chuan sunhlura polo tlatun maya muang chang lo chuan ka kal san ta hetia kan ho po hi nuam lo ka ti viau maya kanung le ma hian engemo hi in kal chok omin ka hretlata ding meu chuan kan chun thin na engma mu ka nei silo kasilai po chuan min muan hau lo maya kai sang lu thlain lungpui chol mun ka thleng don chia ti chuan ka chukna tur kornar tang chuan namen lo hian kham chimri chu ka hreta lunglian pui churan lum thlain kora chuan tlari ruma hetiang ani chuan hongam chi poni lo hi tin rilru sheom tak chuan engemaw chen ka oma kai sang lungpui atang chuan kholam hi engin betamaila ka om dan hrilela miron tran pui thei mayang a tin signal tur chuan kholam chu kan chun thina ma se ka eng pon mulo biak thei chuan an om si lova
eng po ni se chuk phot mai la akal tlang thelo chuan ka let le mayang tin ka kal lui ta korte kan thleng chu eng ma lo om lo leiminamo lunglum nai mo reng mu tur om lova lalpa kalome tin korte chu ka kan ta theito pachak chuan kalin chumi kham le ngopui ka pel hnu chuan thom le engma hriat le mu nei lo chuan ka tlang theita ni tluang taka ho zui tai ti lo chuan in ka thlen ma chuan khosi khian miron tham tan ta ka chaw hle maya ma se anulam zele ro chuan har sat na nei zui lovin ka om theita ka lom hle ani kan mak pa puro lianan athil ton ka hne na soi hi kan ta lang lo ka nge tum khat chu lungsai ngau tlang dunga mausen ramatangin ngal rual kan lu ta buk pui penga sanghal su nga ka kap ta hlau mai thian tenen kanin mu mai lo wangin ka saka chu da in ka hota atu ka chuan ka saka da la tur chuan kan thok chuak le a lungsai ngau tlang tiam lo dam peng chu thleng chawin mezial zuk pa chuan kan chol ta mezial kan zuk zoa kan kaltan le chau ti chuan kanom na lungsai ngau tlang dunga chuan ngal rualan ngek ta chu mai kan sa lai da meu chuan kan ngai thla lungsai ngau tlang dung let liam tiam lo dam ngo chung chia nin kan hretlanga thian ten va be zui le tamai che an ti chuan engpo ni se achak theang berin hoila chun cho te ina barila chu ba ka khonwar kan keng si lova tum ai rei theini wangin si de talak pa ni boka tin man mo tak chuan kan hota in kan thlenga muang chang lo chuan chun cho te han bar sokin kan sa hon chu thian ten kan lo chan mayang kalvat ro tin kei po chu man mo takin ka liam le ta ama kan cholna chuan an dingin rei po ka din ma chuan sanghal chun ngek le ta ur mai ama ai chuan a pe in a thang hret ti po ka hria lungsai ngau tlang dunga chuan pheizar zarin kham to lo ta chuan kan ngai thalea kaum na pia lok kham hnuya chuan an ngek le ta khuat lai lam deuh to wangin thli chu hui chuk to let leila tiam lo dam konga pheila nuai lam atangin chho do mila fuang tin ka kal le ta kong zela chuan kalin ngo chung kan lu ta ngo chung lu lam kham hrul pia dewa chuan thom ka hrele ta a cheng chebok nen a oi dewa ka kal chak theivak lova kan nai viau to ti chuan phim khur takin lungti lum pala ka thoman hriat ka hlau wangin muang chang chuan ka ve chhota mun fai ni se chu han mu thei mai to turani ma se aom na chu pik bon deu wangin ka mu mai thei lova han lu chil khan ka ti sual zo gang ti ka hlau wangin anon lan hun nga kila a fu zo ka nge tin ling khang kung bora chuan ka thuta an chezia kalson dai an tum lo nia ka hriata wangin ka ngak ta ni khuwa chu thim hnai to ma se ala eng viau thova bel chung sa nga in ka nge in ringa thu ka ni boka ka thuta tanga tuiburu hmuam da vela ni ka ring satlat na tanga kom nalama chuan thing tuai te deuh chu aron kur ta lop maya ka silai po uluk tak chuan han siam remin aron langtan ta chu ala chiang lo dewa ma se ka silai chuan ka vin zoi muang chuan ka tin ta ni ka mu chian ma chuan silai me perero chu ka tum lo thunga chutia ka tin reng lai chuan a fai dewa chuan ron phein ka phu chiang hle mai mi hring pa ngai ruang am chu aron ding ta zuar maya asam chu thur bumin anute chu a uai duai mai boka thom no hak reng ka hrelo ka mu dan chuan mei chiang nge nin ka hria chutia ka en reng lai chuan a chung thingzar chu manin an soi noka chumi hnu chuan sa ram tak hian an ram ta le karab lutuk chu ka mu thi ding sung maya anu dewa chuan alo chuan alama chuan a let le nin ka hria chu vele rang taka chukin mun rem lo ani nen ka duang chuan ka kal chak the lova ma se ka lo kal chak hle ni turani
karab rem lo chu ka tleng ta vak maya ka kong le ka khup te chu ka tina a ma se asar hu lai chuan ka kal thei viawa kan ha dam nu chuan ka che thei ta meu lo ani zan enga maza chu ka mu thil thei lo pha boka chu ta tang chuan helai mun hi ka tlo le ngai ta lo puro lian hi pasal tha mi hriat khopa sa po kap tamania ram hnuai ngai na le atul chuan ria chil mai khopa ram wachal ti ngamania hemi tuma thil ton hian na satakina ngonga ama point ramwak thin ten thil dang laman ton hi oi lo chi kani talo ati ve hialani mol pheng ram thlam sang le che vel nei kum hian pungur chandinga pularo moe pa chuan thlam sang ram monga lunghmuli kamanei ve boka heti lai hian laro moe po tlangwala no pang takni in apa na thok troi omin aram tang ve a tum khat chu pubiak sang anen ram chuak turin an chuak du na thui pon la kalman lo ti chuan saphai thoman hreta na thial hmuna chuan lo omin atira chuan sanghale motin ka tum chuan an ve a ma senan mu chian chuan saphai lo ni reng mai saphai po chuan be lo tum ve me kani alu ka ni na ding ta ur mai chu ani chuan a kap ta ma se fu to lo nge ni saphai chu ati thin rim zual ta sau mai chu tia ding mai chu asilai da roka abula thing tuai chu von chana mangin uai pa chuan saphai ngonga sa tum chuan a vai ta ma se be se lo deu main saphai chuan a chem hum na taka chuan a lo muam mana a chem hum chung chuan a kut tang nen chuan a se manani a kut tang te chu fawa hriam taka hrut vak ang mai hian a rin thler seng sung maya saphai la chu a thin rim zual tel mai nen chu ti rualin ani la tlangwal ke kani intive to kani boka a kut thi po buai pui man ta lo chuan anin be ta chiam maya a duang chuan a sat fu mai thei bik si lo saphai po chuan hem thluk nge tumin lei chu avori le dup thina a chem chuan a saw mai thelo wangin thing tuai chu sa tin saphai in hem thluk tuma ain din ve le chuan alo vo thina ma se ading lai chu rin ain vuak na talo har viau ni turani hetiang chuan ka vo chaw mai don lo ani hi ti in rem chang dang ngai tu ta saphai na ron vuak chin a hriat khan a vuak thlen chin ba ka tang chi chuan lo changin a ron vuak ka le thlen rual chi khan alo vuak chil tawak maya azang ru vuak le tum chuan rilru nei takin angaya hlir chuan a votani chutia angai hlira vuak thei ta ka chuan saphai po a che ta zoi hret nia hriat a wangin thing tuai dang sat lein a hma ai ur chuan a tang le ta saphai po chu azal ta hreta ana zong phei chuan ala hem fu thei chuang lo ma se a in thla dul du chuang lo wa a to pa chuan a volum thei ta sha mani saphai hi zaidam le tuan fum anga soite hi aom ve choka pularo moe ro chuan atak nge ya bein ain hliam pha ammu phata tanga ama beituma lo om mai hi makatia chuwanga beilet veta po ni renga atuan ranzia po hi makati ni chema sa main akutalo muam mana tin khatia ronin din ur kha thing tuaya a thei pato pan hlap khan saphai chuan a thing tuai kha lozem nukin avuak na thei reng lo ati boka amak khop mai chumi hnu chuan barmarama an chung te hne na zin chawa kum thuma om kum chuan apa chuan ho turina cha ta heta apa ina cha na chan ber chu saphai se hi an se tanga kum thum na alang tana aron lan chua to chuan dam chua puya har sa towa an thi pui nge thin ti te an soi wangin apa chuan afapa saphai se kha hrenengin ahun bi te lo chi kin afapa chu amu phau lova aboral mai a lo wangin acha honi ti chu ama nge hian soya ma se pathian zara voin ni thleng hian ladamin
mual penga pavalai le hrisel tak engkim thok theina la oma saphai na se na wang hian harsat na hi anei zui lem lo ani tin pula ro mo hi sarkar na tho ma chuan ramwa le sapel lama hian atui ve em thina ama hi palian ni lem lo ma se atiat puya chuan thanga pol tak le thazareng mai atlangwal cholai poa infiam na lam abikin in chai lama tui em mai nia khochung wemedai ti vela po hian duailo takani klungvel thleng po in chai cha ka tlan thleng thak thei kha nia sarkar na tho ma aramwa ve thin lai hian nu maro pui tak anu chia nuala chung zong chu zialan sen vek nilo ma se athena zartal hantar lan kadua ama nge bia in achan chin te ka zota aphal na nge in he thu hi ka zia kani phua choble dot tel lawania aro pui turangin ka ziak chu zo lawang ti po ka hria akum ni le thairo chu alo chin chia lo wangin ka ziak lang tel talawani tum khat chu rokon lui kama lelet zau tak mai nei wangin adam phot chuan chuta chuan a riak thina a leile ta tanga hlalo te a chuan ramwana mun nuam tak a oma wangin khotlang hriat puilem lo point aria chung hian sa chi hrang kap thina chung zinga kan zia masak du chu asavom ka hi ni a leile ta chuan bong a vul thina a bong te hi chin hriat lo bo te nom thina wangin a bong chu se sak tun omani a ring ta hemi tumpo hian a bong ho talo pakhat chu zongin a hmu meu chuan a ruang tlan tu chu lo om ta nge ya atlan tu chuan chuin asa chui chu a thoma hreta luang munani wangin thui tak mu har sa a theianga fim khur le uluk taka chui zelin a hnai hle towa aidu muna chui thlen chuan aidu mun le lam chia chuan a lo oma aba khan kal le na chi ni lo wangin remchang ma sabera che ta ngai ni tin alo lan huna munle muna ka in pei chuan alo om ta anin nai chil toem wang chuan sa chuan ngai that lo na nei ni che kang chu fia tumaron dak chuak chia chu ani lo in ring sa chuan alo kap ta chiai mia lo chuan arang theyangin asilai mu chu an thun le ngala asaka po chu thinghal mai lovin in ring tak chuan a bei zui le ta ni ma se alo ka fu boka chui har salo turin athi po bonasa chutia han chui zui chu asaka hliam chuan ron beile ta thut mai in ring renga om ti taka aron nang ching man lo chia ti chuan alo chet khal le ta pasal thakut voi ni meu an torta ka chuan sa rang huai sar zet po chuan om zia nei talawani a han bel chian chuan alo lian hle maya sum sari zet turani ama chuan savom pa ngai ni lo keivomani atia abong ruang alo tlan po hi ama se ni mai ngem abong du lai tlan tu chu engsa po ni se tia beizuin aduang nge chuan atonga akap ta ni ole khati zong kha pasal thanun kong el sai lo zia kan chiar thei chu ni ya kapa hian ala zia chun zom zel nin ka hria rem chang omle kan la chun zom le don nia ati ratanga atop thlengamin ngai thak sak tu te in chunga thinlung takin lom thu ka soye